Chỉ vậy là có video video en ve vai lom thu ka soya min lo la subscribe sak ve lo ni pon min lo subscribe sak ve turin kan ngen sia like min lo pek sak ve ngai tur lerem chan page chon min lo share sak ve turin kan ngen sia tun ro ma chuan hi whatsapp sticker ate heti ang chi thunal tak tak design nal tak tak in an ron siama sticker an ron siama eng ting nge heti ang hi an edit kan soi nga chumi zo whatsapp group ate group icon a nal tak tak an siama heng ang hi eng tin nge an siam tin a chhunga eng tin nge thunal tak tak an da bilem dal tak tak an da kha ang kha ti dan an soi ve thunga ma sabera chuan play store a khan open la play store a khan pixel lab he application hi oma hi pixel lab ti kan han zong la download ang imu zo lo ni chuan he video description a hian download link ka lo da ang ti chuan i install zo nuwa han open la ti chuan ti hian a lo lang ang ma sabera chuan helai dustbin hi han met top phot mai la heti laia new text hi kan pai photanga ti chuan heti lai e hian met la ti chuan text ai lu tanga edit ai lu tang thu ziak om sa hi payanga ti chuan i thu du akha i type mai don ani mangai tu pathian ti hi kan lo siam du ta kan okay ang kan thu du kan type zo nuwa kan du ang kan type nuwa ta hian ti chuan hei hi kan type sual pala omani chuan ta tang hian kan edit le thei ti chuan hei hi kan horop ji hi a size siam na ni du anga lianin adjust mai tur chuan kan du anga liana kan adjust nuwa helai hi tick mark hi kan han met zewanga ti chuan hei hi hei adjust na ni le ta hei chu kan du anga adjust kha ni le mai kan adjust zo nuwa tick ka me le mai tur ti chuan hei hi a color ti hian hei color thlan tur tam tak a awm ve a ta hian kan du ber nal kan ti ber kha kan thlang le mai don ani heta po hian ti chuan kan du kan thlan nuwa ta hian kan va tik le zewanga ti chuan a color a po hian hei ba ka hian heti lampang ami helampang ami po hi hei tiang hi ti hian a ziak in ang lo kha awm ve le ta ka kha kan du ang zawk zawk kha lo hmang mai tai langin a tha awm e ti chuan heta hian a font hei ta hian han lut tai la hei ta hian a lo lang zel ang kan font thlan a kha ana lem kan en ngal zel thei ani ti hian hei kan thil siawanga kan thil thlan a piang kha ta hian a lan dan tur kha lo lang ngal zel a a kha nal kan ti ber kha thlan mai tur ani ti hian hei hi lo ni ta se kan du ber kan thlan zo nuwa kan okay ang ti chuan hei hi ta hian bold ta thei ve a bold ta oma hei style a hian bold ta chuan hei hi lo ni ta se tlemin hei hi heti lai hi lang lian ve deuh ase eng te wala lo heta tang lo hian du angina adjust thei thawa chumi tur chuan hei heti lai hi stroke a hian han lut la han enable la hei ti hian alan dan kha ron dang lam ta ti chuan hei kan du dan ang angin hei hi kan set thei ti chuan a hnuaiah hei hi han met tel ti hian hei hi a dung pon a thlak thei a kan du ang khan hei kan da thui chuan hei ti hian ka kha kan du ang a adjust awm mai tur ani nal kan ti dan le mawi kan ti dan keimah ni mita a nal dan ang kha thlan ve tawh mai tur ani heti laia hi chuan hi ka kha chu keimah ni id a that lo kha ni ve tawh mai ti chuan hei hi kan du anga kan han siam nuwa khan kan tik le anga sira hian hei hi ti chuan shadow te pawh kan du chuan kan dah ve thei a hei ti hian kha chu kan du lo ani tawh mai a tin inner shadow te pawh ti hian a dah ve vek thei a hei ti ang chi hian kha chu kan en pei le keimah nin kan khoi pei le
i enzel tamai langin a thaw me ti chuan ta hian i atlang puizer sarin kan soi kha chu ati dan ang mai kha a kal phung in hrilhriat na ringot ani ti ka hratai langin hetilai 3D a hian han lut taila ta hian kan enei bul le anga ti chuan hei ti hian a hnung lampang ki en taila ti hian chi hrang hrangin a rawng kha a thlak ve theia a lan dan kha a thlak thei ani ti chuan heng bakah hian hemi 3D bakah hian shadow la awm ve le ta hei an enei bulila hei a hnuaia hetilai hin hei a thla lo lan ve hi hei hetilai mi hi hei hi kan duh le kha chu shadow kha chu kan dah ve mai anga kan duh lo le kan dah lo kha chu kan thu thu ni mai a ti chuan hei reflection te pawh awm a kha chu hei a hnuai lamah tuia a hnuaia thla lo lang ang chi kha ni le mai kha kan duh le kan hmanga kan duh lo le kan hmang lo anga ti chuan hetilai ah hian 3D rotate a awm a hei hi hei an thu duh kha kan duh ang zawng a hawi tir na ni ve le ta hei ti hian kha kan duh ang angin kan adjust ve le mai dawn ani hei a let ling zawng te pawh a dah theia kha chu keimah ni thu thu ni ta se 3D rotate ah hian vel hian lo dah taila ti chuan 3D text ah hian an enable ila hei a hnunga a shadow awm a hi kan duh ang chen khan kan dah sei thei ti chuan rotate atang hian kan duh ang angin kan dah kul le thei ta hei hi keimah nin kan duh ang kha lo hmang ve ta mai langin tikhan hei hi kan duh ang anga kan adjust kual hnuah khan hetilai a chung lamah hian a shape na awm a ta hian han shape tawh mai tur ani tin hei hi background a hi kan duh thu a sam lo ani chuan hetilai lehkhabu lem te hi han hmetla tatang hian background color kha ta hian i lutanga color kha i duh angin i thlak thei hei ti hian ti chuan hei hi i duh ang thlapa i tih hnuah khan hetatang hian i han save anga i save na tur kha chu gallery a i save ngal theia tin i sen ngal thei bawk tin hei hi kan soi tel duh chu helai background a hi a lang pup dawna kha a lang kha i duh lova a thu ziak ringot helai a thu i ziak ringot kha i dah duh ani chuan i hetilai lehkhabu lem te hi in hmetanga ta chuan transparent ah hian hmetanga ti chuan heng laia checker style a lo lang hi checker anga lo lang zawng hi chu a transparent vek tawh dawn ti chuan helai i thu ziak chauh hi lo lang a ti chuan ta hian in lutanga save to gallery ah i save tawh mai dawn ani kha thunalh tak tak a ziak an siam dan chu ani ta kan zia dan a kha chu kan duh a style kan hmang thei ti chuan kha whatsapp sticker a tan pawh kan hmang ve le theia ti chuan han open le ta la thu ziak awm sa hi han pai le pawh phawt mai la ti chuan hetilai a bial lem hi han hmetla thu ziak sa kan pai hnuah khan hetilai bial khan han hmeta ti chuan heta shape a kan luta ta hian a hrang hrang thlan tur lo awm ta ai kan lutanga hei ta hian kan duh design kha thlan tur a awm ani ta hian a bial kan thlang anga bial thu kan zia dawn awangin kan duh ang tawk a lianin kan adjust anga ti chuan kan tikang ti chuan ding lamah khan han phei taila hei hi heta tang bawk hian a ziak a hi an enable leila kan han ti fi anga hei hi a hnuai lamah khan han chuk thla la hei var pup mai hei hi a sen hmang taila hei a tlang sir lai kual te a kha a sen ta a dum kan duh pawn a dum hetilai hian a rawng hrang hrang a awm kha chu kan duh ni mai chuan hei hi hetilai color ah hian
han lut taila takalara kan lu hian heti lai a hian a rin dang kan da bel le dona chhunga mi tu chu heti lai in rin le hemi a sen in rin in kar hi helai hi rong dang avar lo hi kan du ni chuan heta hian han lutila han nei bulila hei ti hian a sen lo po adum po ti khan adum hi lo mang taila adum lo po ti khan chi hrang hrang kha kan du du kha thlan tur rom dum hi lo mang taila an tik le mayang ti chuan angaya heta bok hian kan han lut le anga chuan he ti laia hi heti laia in rin a hi kan hme rep phot angai ni hemi tur chuan phui kha than met zeu la ti chuan a reh mayang ti chuan shepa hian kan lut lenga ta hian a bial bok kan han thlang le ang ti chuan han adjust a kan du anga kan adjust nuwa an tik lenga ti chuan a bial laia hi a tlang a hi kan han ti fi ve lenga a senin chuan kan tik le ang ta hian thu kan riak to don ani helai e hi kan hme tanga ti chuan text a hian kan lut tanga ti ta hian kan lut lenga thu om sa kan payang ta hian mi hriat reng ani chuan in loving memory ti kha da ve le mai tur ani group logo group icon tura ta na kan du chuan ang group ming kha zia ve le mai tur ani kan thu du kha chu eng po ni ro se an group hi lo ziak taila kan okay lenga ti chuan ta hian a color hi kan du kha kan va thlang lenga a var hi fia ber don a var thlang mai taila ti chuan a phone a hian kan du ber kha hanar kan ti ber kha kan va thlang leang ti chuan kan okay nga hei hi a size hi kan han ti lian deuh nga ta hian han enei la a size hi chu hei heti lai a chung len hnuai in rin in kara hian horop khat thi eng angin nge len dan tok kha en tai kha ta thang khana en cha chu kan ti mayang hei lo du tok tai la ti chuan a kul tur ani awangin heta hian kan du chuan 3D te pawh kha kan mang thei mase a kul tura hi chuan 3D ti vel khan al du vak lo a pen deuh top hin al du bera ti hian da mai tai la ti chuan heti lai a hian hei hi karfi a horop kan koi kul na tur ani ta na da na tur zona kan han da a kan du to ka kan adjust nuwa khan a kan met le zewanga ti chuan a hnuai lampang tur ami kha text a kan lut lenga di ta kan lut lenga kan group nuam turu buru kan okay lenga a phone a khan ngai bok khamang le tai lan okay le mayang ti chuan a size kha alen lu tuk chuan a kual a hi na thu kha leng to lo mai dona chuwangin a kual kha kan han siam chin photanga ta hian heti zong hian kan met ve thungang ni lo lai kan hme chu le a hei hi a kual dan hi limit a awm awangin hei hi riat sa ve ran anga ya leng chi mai ti hian kan group nuam turu buru kan du angin ti khan kan adjust anga ti chuan heti lai adjust na in rin hei kan han ti bo le ang ti chuan ta hian
a chhungah hian thuziah bel kan duh chuan text ah hian kan lut lenga tichuan hemi a chhungah hian heti laiah hian kan group siam kum te enge pawh kha kan dah ve te a tin thu dang hi kan ziak du ni chuan khati ang thu ziak a pawh kha duh duh kha kan dah ve le thei a kha chu kan thu ni ta se tichuan hemi background hi helai background hi kan thlak du ni pon na china thlak dan kan soi to kha hi khatarang khan thlak le mai tur ani a ka kha chu keimah ni duh dan ang khani ve mai ta sorangin keimah nin kan duh ang khan kan adjust ve to mai don ani tichuan hetah hian lai le khabul em hian met le ta la color hi background a kha chu hei ti hian tatang hian i duh duh khai thlak le mai theia tichuan i duang i hmu nuai ti kanga chuan a background hi i duh lo a bial pop i duh chuan helai transparent hi an met la tichuan hei a pawn lampang heti checker style a lo lang zawng zawng hi a fim vekang a lang tlang vekang tichuan kha i duh ang tawk a i adjust nuwa heti laiah hian chung lama a save nam hi i han save le mai dawn ani kha ni le phot ta se hemi bi ka chuan tichuan hi hei lo hi hei pawh hi heng aia chei dang lam dan hi la tam kha chu kan sei vek chuan a sei dawn lutuk ma ni in lo in en ve tai langin tichuan hei hi lo du tok tai la han chuak lenga tuna chuan hi hetiang lai in rin om lo a thu ziak ringot kual pop in a chhunga thu dah dan a kha kan soi ve thung dawn ani heti lai a chhunga thu dah turin hemi a bial awm hi chuan hemi bial in hung chhunga mi hi chu heng lai te transparent in a dah ve le thei ta ri lo awangin a kha a thu ziak top dah dan kan soi ve le thung anga chumi tur chuan a awm sa hi kan han pai le pop phot anga tichuan thu kan ziak dawn a tah hian text ah heti tah kan lut le ang mangai tu mangai pathian ti hi lo ziak le dawn tai la ti khan kan han ok nga tichuan color a sen hmang tai la tichuan a size ah kan duh tawkin kan han adjust le nga a font ah kan duh ber kan va thlang le mai dawn ni hei lo hmang tai la tichuan hei hi hemi a kan tih fia duh le hei hi kan hmang mai anga tichuan 3D a kan duh le 3D kan han ti ve le nga a rotate ah khan kan duh le hei heti ang te pawh hian bawng ve tai la a kual a kan dah dawn awangin a sir zawng a dah vak hi chu nalh duh lo a hei hi duh tawk mai tai langin tichuan a shadow te reflection te chu dah lo tai la hei hi lo duh tawk tai la tichuan kan duh anga kual ka kan siam le anga tatang hian thu hi mangai tu ti hi dah te ang ti khan hei lo duh tawk tai la tichuan a kual a hi kan duh aia la kual lo deuh le heti lai atang khan kan adjust le mai dawn ani tichuan hnuai lam ami tur text a kan edit ve le dawn a
mangai tu thian ti chuan a edit dan zong zong a kha chu angai vek kha ni mai a hi a color te a size te ti chuan 3D an enable vel ai taila duanga kan adjust nuwa tik a sira tik mark om te kha va me le chu mai tur ni ti chuan kan han koi kur velenga so he kan koi kur vele thunga ti hian kan duanga kan rem nuwa khan adjust na circle kha kan met bawang ti chuan ta hian heta a hnuai lama mi alaya mi hi hei kan han metanga hei hi ti chuan import a kan lu tang ngaro kan lu ti mai thlat mai hei hi lekhabulem hi kan han metanga transparent hi kan metang ti chuan chumi zo a hei hi kan met lenga ta chuan import a hian kan lu tanga thalak a chhunga kan dah tur kha kan nei sa tur ani heta hian ti chuan kan duh ber hei kan lo hmang dawn ta hei killi nei in a awm a hei ti hian killi nei ani chuan kan thuziak kha blc awangin a killi nei chu hetiang lai a hi a chuang zel dawn chu wangin a bia kan siam ve ngai a chumi bia siam tur chuan helai a circle te hi kan han metanga ti chuan hei a bialin a lo lang to ang chu ta kan hme nuwa khan circle kan hme nuwa tik kha kan han metanga ti chuan hei ta hian ti hian a lo lang ta hei hi helai kila tang hian kan du angin kan han adjust anga a chhunga da a leng tur tok le nalh tur tok khan ti khan kan du ang toka kan adjust nuwa ti hian kan thil siam chu kan zo ta kha kha heta tang hian kan han save anga hei hi kan soi tel du chu a chhunga thlalak kan dah hi mihring thlalak te pawh kan du ni chuan kha man thei veka tin i keimah ni thlalak te kan nu kan pa te thlalak kan dah du ni pawn kan thlalak dah kawp duh a kha a hmain photo collage vel atangin a pahnih khan lo dah kawp ta ti chuan kan duh anga kan adjust nu kha tin khan circle ah khan kan siam anga ti hian a chhungah kan dah lut tawh mai dawn ani ti chuan kan han save anga gallery ah kan save zawh hnuah gallery a lo awma kan duh duh na tan a hman kha ni tawh mai ani ti chuan hei kan siam ho kha tai lo lang ta hei mangai tu pathian ti kha ni tuna chuan a background hi dum awangin a shadow heti lai lo lang kha chung zawk a hi a lang ve hlei thei lo a hei chu mikina a vara lan hnuah chuan a lang kem vek thawang ti chuan hei kan group nuam turu buru ti kha lo ni le ta ti chuan hei whatsapp sticker atana hman tur ang chi te pawh kha hei ti hian du ang kha na siam thei ani hei hi a dang pawh he application hmang hi siam tur tam tak lo la siam thei he application hi lo hmang ve ta la i keimah ni na kan khoi pe a kan khoi pe a kan en kual pe chuan i hman na tur tam tak a awm ani kha tun tuma tan chuan tok le phut mai selangin a tha nge